Vawiin ni 29 a nia hei kan tui pump na hmun vel kan zuk fang a a tih tlak tawh loh khawp mai a hei a len chhe hneh vek a vt pump tui hi engtik lai pump thei a nih dawn hriat loh a ni hei kan khawl zawng zawng hi chhe vek a eirawng bualna hmun zawng zawng te a chhia a. Current te pawh hi a chhia a ni tui hetlai hian a hma chuanin khutah khuan a thuk a helai hi helai velah kua a awm a tunah chuan tui ka zuk bih thin kha a nia tunah chuan ang in a awm tawh lo. A lung thlakna kua kha khawi lai hi nge? Ka hre tawh lo helai vel pawh hi ni ang e saw saw lai saw hei hi nih hi a ni lo hei chu. Tah hian khutah khan tui a awm thin ta khutah mi tui khan pump thin ta khan tah khan chirh hlir in khat ta a ni ngawi tih fai vek tur a ni a rapthlak khawp mai a hei kan pu te ho khawlai sawn awm a S D O incharge an zuk thleng thla ve hrim hrim in account staff ho.